nula la upalo tak shiu tlai khat an ina ho chu a chung te chu anin chung nuk noya shiu ero in a unaupa a mangai em chu mang ang tak chuan chan tumin ala buai em thunga damdo ina chuan shiu wan engpo ti a in huama chu som na po chu mitui tla chungin apom ta shiu atangin jangwan ni na chu anei tabok jang chung ko a ero ngai sakator na satale a andu dan na a omlo hlek chuan anu le a chia lo nu chuan na satakin an twar tira chu mai ba ka a unaupa chu vonan tak an mang zel bok a fanu ai o in lu jang yan nen in nei na an nei tur thu shilin atuk zan mai chu anin ku sui tur lom na party tur ani thu shilin thataka om turin an shil boka a virginity po chumi zan ngei chuan hlan tur a shilin atuk lama anau ti ho nen a taksa an en le vek tur thu shilin an do dan anga a tilawani chuan a unaupa in enkol na bok chu vonan mang le in an dang chep hle a jangwan tan la phubalak na kong anei om chun ti sha in she om ti hle ma se ala tlan bo thei lawa atu zana chuan jangwan po a pasal tur jang yan in lama chuan om to in thomno po a in bel thelem hle a common room lama jang yan chu chu mu in anu vo na o shereng chungin thei to pa in sangmar chung chuan apan pheya hoi po hoi chuak ngam lawin abu lawa thlen chuan mai mi chingin bul chu a chan zui ta me a jangyan la chuan lo chang let vatin sofa chuan an tludun zuya reingyal hunan mandun nu chuan jangyan aron chong chwa ta ga chuan jangwan chu a phuzok mai a chan po a osha chu jangyan o ni lawin a unaupa lu chau o ani mi hlo om le rap thlak tak aran vul ngei po thatu anu le pa bo ra lai danem ni ti in angei om hle a jangwan ni ro anu molin a sha chwa lawin a hlau thong em thunga lau jaw chuan a unaupa in zan in anga po mei chedang alem san zai thu a shil vele khera jangwan chuan makati hle ma se amakti na lan tir lo sham tumin jang chung ko in zir tir na a chuan mi pa te chu van angan ni a engkim thei ang hiala an ngai thu soin lau jawe ro ngei om takin alo nui vela chumi nuwa a unaupa bula chuan a shwai tur thu soin a ko chu a phela a thomno te chu hachatur a shilin ading zui ngal mun pakhata hian lau jang yan le nula pakhat om dun lai chu an va mutange ya lau jang yan la chu a rui phur to bok nen jangwan nga tan ma an ngai lo thu te soi langin naute an nei huna engkim a fel vek to tur thu te alo shil vela nula nen chuan nuaman lo tol vel hama jangwan nero in jang yan chu eng ang po a miten om ni ma se a unaupa tan a nei nge nga ya ma se ani so chu zan ina tan chuan amut pui thei don lo ti a sha a anu a hlo na chuan a hne em boka lao jaw zok chu a som ta mya mai lao jaw chuan nok son dorin a motor bula chuan a din puya a phubalak nan man tum de wem ni te so tin alung oi lo hle a alaka chong kam thalo tak chak chuak tu te chu a thange nge chin thu te soi khum ta deuin jangwan la chuan mut pui ngei chu ala tum ru hle a ami pa mu om chun ani ri miau wangin lo lam a soi thei lawa chuta motora chuan an lu dun ta nge a hunan mandun ma ho chuan jangyan chuan jangwan chu ron kolin thin rim taka a om na zotin mini somni chunga ho ngal tura ron shilin ma se lau jaw chuan lo lak sakin a pai son da ya ti chuan jangwan du ange chuan thil chu a thleng zui ta bok hunan mandun zo chuan lau jaw chu motor po na chuan chhuakin jangwan po a thomno vel a siam tha zo nu chuan phone chu zulak mai atuma ma se lau jaw zok chuan a lo lak sak le man tlat a unaupa a pasal ni mai turin a ina ngei mi padang kot a mu chuan alung oidon ho lo ti soi tlang ngalin
jangwan chuan makalo ti ngal hle a chumi nuwa lao jawan ako ta phel kha an ina kha na om ti she chuak zuin a hlau thawng ngal hle a jaw ero chuan nuamalo ti hmel hle thung e jangwan ina lu cha chuan jangyan chuan kot ngei mai chuan thin rim taka lo vom ngalin a hmaya a beng zui sok boka angai zong pu abula chuan lo om ve bokin jangyan chuan thin rim tak hian a om lo chung rei lo te ya pu mi padang alo shwai lut man mo ti in a o pu avin hle a abial nu po chuan rei lo te puilok tur a ko la in ingtin nge mi padang alo ko ngal thei alo ti ve boka jangwa ne ro a ru ka thok la ruwang wangin aril ru she na tilang lo tur chuan jang chung ko dana chutiang thil chu an ti ve ngai lo thu le voi khat alo kal na chawani thu so in a thian te emo midang thei ngil ani zok lo mo alo ti ve a jangyan po chu ril ru boi mel takin chutiang po ani thei ti chu a sheru ve ro rawa chuti lai tak chuan kong kalama lao jaw chu alo lut ve me ka jangyan chuan alo mu rwal chuan a hlo mel le a lao jaw chuan arun kal chan chu soizom ngalin a ming mang changka in boina alo siam ve la ni oma ama byak tuma mi in nga reng thu arun soya jangwan lau thong taka lo ding chu a tho huai mai e jangya ne ro dang ok lek lek hian thu pha alo choi ve boka engkim a chin fel vek tur thu so in lao jaw chuan chutianga ativat lo ni chuan an upaber angin ram tui lei lowin a om ve thei reng thu chu a shil le a lao jaw chu lainat na nei lo le a chung te po thlar sang lem lo chi ani boka jangyan lau thong em po chu a om lo shan lo e jangyan bel nu ero in ko chu lao jaw ta nen ain angalo ti hle a an kal sun hlom nu chuan midang be ngalin tu ta nge arang thei ang bera lo zong chuak turin a shil zui ngal jangwan ho ko nga chuan aril ru boi hli a mrs jang du danin engma akal lo bok nen a sha chwa moi te chu a hlau kong laka chuan lao jang motor chu lo omin amala chu arun chuak le ta nga la jangwan chuan mu pe lo viang ma se lo thei lo na awang chuan pan na yin lom thu te a shil nu chuan anin mule ani chuan in shingai lo angin omang ati zui da ya lim sanga melin kal ngal moi atum chu lao jaw chuan lo dang thwa ya kal tir mai chu ala tum lawa zan tir lama hunan man dun nuam tak angkha man dun le ala du'a jangwa ne ro in a unaupa nu pui hwala ni thulo soi ve ma se ngatan ma ati lem lawa ama ne na boni nei chu adu so kem ni ti zot me in a local du lo ni chuan ti in thiam takin an chong el khum vela jangwan tan po midangin anin kar thil thleng an sha chuak palang ti hlawin azui le ton tange nge ma se a rei man lo thu shil sha min motor kong kalam panin lut vat tura aron shil te chuan lao jaw chuan a driver emo ati moniti in alo thin rim hle thunga atuk lama chuan jangwan chu anu chuan shui shwalin na satakin avole peka a chan pu ho hun tura ati darzat aya tlaya arun howang ani anom pui chen khate chuan nuam lawan lo te hle a mrs jang po chuan adu to ka wak nuwa atuk lama lao lam nen chung ko zanre an kil don tho shilin choma chung a ching chit nuwa in bua sai tura shilin akal san ta ngal jangwan chu na satakin ain hum ru ve a anu kal na lam chu melin a unaupa adam chat ve le an pahnia engkim an ti thei huna phuba law ve chu ala tum viau lao chung kwa le jangwan te zan rakil hawa chuan lao jaw arun thlen achina arun chinge umle chan ngal le a apula chuan alo min lo bok nen an pahni chuan thin rimit ming sin anin mulo chawani ber lao jawan jangwan an mertel zeu chuan midang po chuan lo sha thwain in shemasa anang an ti thu te chu an lo zota lao jaw la chuan anin sha dai to thu shilin manzana kanin mu ani lom ni ati ngal panga jangwan chuan alo phaviau nangin pakhat la in ngei takin alo soi mor mu thiam bok nen
jang yan mutur ra alo kal chum khan anin mu to tak thu chu a soi ve ta sha ma a hlau thong lutuk chu a kut po a thlan dap thei hial lao jao chu apu chuan chung ko chu ekhom te chunga tan ma angai si lawa ingwanga ron kal ve nge ani te lo zo tin lao jao la chuan a chu e tui thu in lo chang da ya an building pakhat wang zo ka ni lo mu alo ti ero chuan chu tiang lam ani ho lo thu lo shilin apu chuan angai thei me lo hle a chumi nuwa po lao jao bok chuan jang chung kwa chu thiang hlim na ngai poimo tak an ni ang cha in jangwan chuan arukin mi padang alo nei ve reng lo mo te chu atikwal boka apu te chu an sa hle chumi nuwa thau chuakin jawo chuan alo in thar film san masak don thu soin a unaupa ke zeng wheelchair a thu reng chu thil e chatura shilin engtika emo a hnen alo thleng le theima na ti in akal san ta nga la a o ero thin rim hle in hetianga siam tu ani ti a sheboka ru let ve ngei tumin ain hum ru hle lao jao ba chu ma akuta silai chuan jangwan ron lut ve in engwanga an chan chin chu soingi ani ti arun chhuwa chala lao jao la in anuam ti thu lo chang ma in jangwanin athuruk puan chhuwa a hlau ve ta ti a sha te chuan alom letling emoti mai tur hi ani a hlau ti a sha chuak chu noi chung hian dar thalang ma a chuan din puin an pahni in karpo osam taka ti top ala tum lo hle a anin huna cha ti in jangwan chu thin rim hle ma se ti thei pakhat ma anei si lo ramsa ang maya rap thak lao jaw kyanga chuan alangai tlata ara chwa engpo chu tor huam to pangai an nula pakhat chuan jangwan chu a na rom tur le na mun tur te ko mu in jangwan po akal thwaya anu in kuta thlak na te ngai to let warin anung sang na taka chuan damdoi noi tuma alo boi mek lai chuan thom ron thutin lao jaw chu apum doma thisen chuak zoi zoi chuan ron lutin parda phena chuan abi ruwata a na chu soilo tura shilin pon lama chuan ama zong tu ni tak te an la ron te kwal thuak ka jangwan chu aril ru boi hle in a pe ni pho chuan an mananga an thate mo zo po ni se a zalen thei thu ngai to in jangwan chu a in ngai to ro rawa lao jaw po in a thil tum chu sha thiamin ma se ari nang iro in engma akal ta vek lawa jangwan chuan midanga nom na hun shil ai chuan a hliam chu en sakatum ta zoka lao jaw po in dam doiron la tur lo tir ve bokin jangwan po chuan engwanga man tir zok mai lo nge ti ngai to in a taksa hliam la ya chuan dam doi te a hnoi saka lao jaw la pa vyau ma se na a sheve tak zet ti alanga jangwan po anoi teu chin hle anor na deuh phei chuan phu zokin alo phun le hluk chin lao jaw chuan ano pan lai hun te angai to le ta anu in na sat taka awak chin dan te apa la in ro chang ve tu ra adu lo ba ka na sat taka ati du da dan te nen anung zang chu hliamin a khat hial chin zan khat chu apu nen in mu in anu le pa ti dan te chu alo sheveka apu chuan thinlung nem tak nei lo tur a shil ve thungin anat na tor te chu ama ti chakle zwa zok turin a fui mula nau pangpa ngai ve mai kha hetiang mi ya hian a chwa phata em ni yang le a hliam te an en kol zo nu chuan lao jaw chuan jangwan ne na chuan alaka ba anei thu soin engpo mindil ro ati tamau maya jangwan chuan makati in chhan ngai na a shelok lawe chumi nuwa phuba la tura pui turin ngen ta se ani na dik tak sha chwa vek ani don ti she zuin risk ala le ngam talawa chumi aya an lawin sha to dante anin mel shat na te chu nore sak angyat ve chat thung lao jaw chu ngei takanui sukin chutyang khopa a hlata du chu a be se angmani se dunsun harsa atiru hle a ani ang miswal takyanga me che thatak chung ko nuam lem lo takaron chor chuak le ngal mase nial zui lawin apum sak ve tamaya adu ang taka tur chuan ama ero chu
chum danga alaka a in tat lut le ngat ani chuan a kaltir to don ho lo thu shilin jangwan chuan noi sang hian chutiang a thlen to don lo thu chu alo soi ve sak thung.